Sir, question number zale sumrit pangana kan lalenga. Hipo hi puram pu Lalrinsanga Ralte Zawhna thau khani a member zom ta H Lalzirliana sak thau tura ni e. Tura turin lo soma. Speaker kalome nangman idan siam ibo chelau maya voin tlailam report ta samaria ron lang emang chumo kan kau do dem yang katia aron ding zot mai khane kan okay kan kau man chia lo dia poni se speaker Lalrinsanga Ralte Zawhna PHE Department Zawttu Minister Zom tak Chhanna tan Dampa Bial tui harsatna sukiang tura Dampa Bial chawm thei tur siam ani tur thu kan Chief Ministerin asoika engchen nge hmalakna Sawrkarin anei to tini Speaker Sir, turin Public Health Engineering Department Zawttu Minister Professor Lolni Lama Somang Speaker tuna Zawhna a Chhanna chu hetiang hi ani Dampa Bial chunga tui harsatna sukiang turin rainwater harvesting dam at Tutlui near Rayek village chu buaipui mek ani a concept note siam to ni in hmalakna ani le Zawhbelhna turin Zawhna nei tu H Lalzirliana lo somang Speaker When chuka van nei phale mai a Zawhbelhna Mamit augmentation of greater water supply Phaizau tutlui Mamit pam chhoh tura kha mani kan minister zom takhan harsatna tlem tela kha asoya kan Zawhbelhna chu ke chuan PNE minister pumar wa ka soipui towa nang hian Finance Minister nena transformer kan mamo dilna ka ilo thlen ve to tiga Zawhbelhna le Zawhbelhna turin member zom tak pu VL Zaithanzama lo somang Speaker kalome PHE Minister zom tak Chhanna ta na ka Zawhbelhna chu pakhatna Sawrkar kum kalmekah PHE Department nuaya provisional employee PE regularize an ta se engzat nge regularize anni ti te ka kan zote le Zawhbelhna turin member zom tak RM Chakma lo somang Speaker kalome PHE Minister Chhanna tan ka Zawhbelhna chu chungte rural drinking water supply scheme na bat le je matangkan kan zo thakka himi zo ma kan chungte thlathum dana te tui kan mutina tuna hian khar ni dana kan mua khar thin boi katal mu thei dan omlo emni rolok hey kan Zawhna le Chhanna huna top ta member kan zo lo se o le chu zom le so chungte department nga thok te na ka zo khan kan pam ka su sufficient water kan pama ma se stop kan dai lo ban dia stop min pack bel suan kartin su kan pete yang antia su ha stop da bel dan omem asan su kar ni dana suan katiang koluma suan aboy tlakani kanin dailo afreom tin Zawhna o solar current la diesel pump na senso hi recurring expenditure hi alotam emema power backup tan solar pump hit daw theidan omangem adot le song ka jo na su
barapan surya khan 55 liter per capacity day hi anla asip loba gravitational force khan thui anla kan source an nei tolo subangin solar pump nen thi ngai anoma kha national level a he 55 liter per capacity day asip tur hian solar pump mangin ma lak thei dan omem nge mak nge din mun kha ka jau be le ka lo me ale chang turin PHE chang tu minister Professor Lalni lo melo somang speaker Zawhna nei tu Zawhbelhna Mamit water augmentation chung chang kha nya power minister alo soipui to lom oma siam hi ilo soipui ve to em ti Zawhna kha pu speaker hemi thil tu la hi concession nei mani chia khan lekha division lama tanga ron thelu copy ka donga chuta chuan session te kan han nei chho tam mep sia session lai po ni se siam hi amu thei mei si lowa kala soipui lo dewa kan la khen thwa yang ti kha in lo hiat success ha thang e pu speaker atipo khan a kheng ha la atipo ngai tai la alom om thau mai pu speaker chuan as always 3 VL tu puzam te Zawhna PHE regularization chung changa a Zawhna kha ti zong hian an chang don tai ila kumin sang ni som ni panga som ni paruk chung hian PE za somruk pali regularize ani PHE department B ka chung te chu data entry operator pakhat LDC som electrician 3 pump operator pathum welder pakhat assistant mechanic pakhat carpenter pakhat le group D za somli pali ani chuan chong te lam atanga Zawhna kan dona kha pu speaker ni department hi chuan tui pam te kan han nei tha chowa i atui sem tur hi kan in dai lo lai hi aboi thak lai ni aizola po hian kar tin sem tai la kar ni dana sem tai la enge kan in dai dan kan tia ni som dana aizola chon kan sem ta kha rampum harsatna ania staff da bel theniem ti ro chu a department anga han chan mai hi a harsa kan ti dewa pu speaker i kan dil bel ve renga hei chu i mamona hi chu om reng don tuna staff chu ti zat kan neya kan ti rualin tui connection hi pung ve renga aizol le thingtlang khopui danga tepo ti khan i hei chu kan ri ruwa a om renga kan dil bel ve renge ti la ya kha ti chuan solar power backup atana solar ati theyem ti kha a Chhanna chuan i theye ti khani ama ro chu a theye kan ti rual khan sum ngai chi ani le a heti lai bokhi kan boina ni sum om se chuan thil har sa ani lem lo ti la ya kha ka chan thei dan ni ta se i ama ro chu kan state sum din mun te kan enanga department dina budget allocation kan nei te le funding source kan nei dana sirin i ma kan la chho zel ani ti la ya kha chutiang bokina Zawhna nung ber kha 55 LPCD i kan dong phameu lawati kha lia hei hi i mun sanga kan problem ani a hen kan in dai lo na te hi solar pump manga malak the ni em khang i tui supply ti tam deuh nan khan ti te po kha tu na ka chan ang tho khan i a solar pump kha chu i a thei asum le pa ya om chuan ti la ya kha sum le pai te po kan zon ho chawangai zel ani ti kha ka chan thei tok ni se kalome pu speaker